Vaireng te o lo clear train tu te chunga lom thu kan soya Vaireng te o channel te min lo like ka min lo subscribe sakzel turin kanin ngen hal buk ani hey kan lo soi to angin le clear tu te atanga request kan don angin tuna hianin 4 lane kalnan tur chungchang kan soi dona a file hi lian khop mai 4 lane hi chu phang chuanin engani voi khata hianin tam taki kan ti thei kherin garin lowa tu da hianin kan boi pui me ke zela tlai kan fu ta chinga ga zuk mu thei mai lowa ti lai 4 lane Vaireng te vela kaldan tur chunia internet ti muang do hleka ti khan ron te ka National Highway 306 hi chu hei eng hi ne ten chuan 4 lane hi ta hen akal don ta ti hian tun tuma hian package 3 thleng chau kan ti thayanga package 3 po hi lian khop mai Vaireng te le chimluang in kar ani ta te kan zoom zelanga ti hian azia rang chuan mu thei toin ka ring chuanin hei hetia en ringot chu thriat thiam har do thina chu wangin hoina kan han thlak lo nge sai ta ke na file hi lian chia chu wang chuanin du ta din ti zung thei lawa tv en don phei chuanin ablar angani akal zuku nga mu thiam harang te kan lau ve do hlek boka chu wang chuanin lo nga khram mu la kan cha school ve langa te hian the trap hey 4 lane ibudin tana tur package 3 ibudin tana tur kanita ti hian 4 lane ni Vaireng te chhuwa lama akal don ta ti hian kan mu thiam emo akal ve do zui ta ti hian hei kong pui pa ngai kanita ti hian 4 lane Vaireng te chhuwa lama hianin akal dona chuanin Vaireng te ne na ai zom na lai tak hi ti lai a hianin hemi konga hian ani don ta ti lai hi kanin ka na mun boina mun khani ta heta tang hianin ti hian rong kal chho don ta ti lai ta ka hengen chang sonom dona hi kan mu ve lo ban kan soi thei lawa chuwang chuanin kan thre chi lawa ni ting nge jang sonom don poni se kan clear chho zelanga lai Vaireng te lan dan chu ni ta tilai a hianin kan zoom nai dal thung atle min zoi te thil chon lu hi hei du lu tu ka hei Vaireng te kong pa ngai kanita tilai a hianin hei Vaireng te kong pa ngai highway pa ngai khania hei 4 lane kala tur suin ta ni chuanin kan ti dok pop panga kal zelanga Sai Vaireng te ve kan ta Vaireng te chhuat lama te thakal ta por le ni
chuanin ti lai hi kan soi fe le lo ko nga ti lai te hi state veng ani ta lai hi highway pa khata na khalta hi state veng ani ta chuan state veng hen phai do ma po ta phai nom su he ti lama henom ta chuan hi ti lai hian junction nom ta ni 4 lane le phai nom kong hi ti hian hei hi om dan tur chu ni ta hei 4 lane hon kal thak na hei Mizoram lampang lu chhona nia hei hi Silchar lampang kal na tur ania hei hi vai reng te tanga phai nom road ani ta hemi kong hi tilai junction hi ti hian om ta ni chuan hei hi kudam chho kan kal chho me ka te hianin kudam chho ania tilai hi chuan a chak do hi a kudam alani chho zela chuanin tuna hianin alu siveng hei hi alu siveng ania alu siveng chualama hian 4 lane khat hian lakal zel bok ani ta ti hianin chuanin tilai hianin junction khom vele ta tilai hian hei kan muang hianin hei hi vai reng te kong ani ta tian tan hianin ti hian alut che ta chuan tilai hi 4 lane kong pa khani ta ni 4 lane kong pa ngai sang khanin ti hian ka thathiam o ka thathiam tur anga yang ti hian junction tilai hianin vai reng te kalna tur kong khawm vele ta ni chuanin kan kal chho do paranga ten highway chunga de uzel hian te na kal chho ngar ngar ni kong hi hian hei hi chiang takian kan la muhlomin ka ring lowa kan non ti chuak ve roi bai ni ti hianin a request up tak de om thina wangin chuan internet hi amuang da olek thira ai duangin lang chiang hei the thin lawa ten highway rula char highway rula char hena kala chuanin tilai thleng hi junction top na tur khani ta vai reng te package 3 big junction top na ni ta hei hi chim luang alu chho trap a then chu lu chho mana la hen junction a top ta hei tla hi chim luang ane tin chim luang a potien ten lakal chho zel ta a ran pain nakina video khana kanon tianga chan chu video khada han bil vek don hianin atam lu tuk thina ei editing vel te boi thak thina wangin ti hianin kan ti meanga thlir tu tanin lu thiam ram don nia hanin kan han zoom out shim ange hi 4 lane kong vai reng te vel 4 lane kong turin ta kati chin kha ani ta ni hei a eng ho zong hin sul hai oi ni ta chuan tlai phai do mania hei board che pania hei hi national highway 306A ani ta hei hi he ta zok tur hian ni ta hen hei 306A kong ani ta ni tikhanin rem changa no chim luang package 4 kharon ti lan le kan tum don nia kan thiam tlang tur anga yang tikhan vai reng te omin lo thli sak thin tu te chunga lom thu kan han soi ani